2, 3, action! ZM Traders hianin tiang hay pheikhok tuna kan don ho sang ang te sneakers ang te le kan duang chi shim shim akim veka but thlengin chuan school no pang tuna hian exam zo school lu tran le hal don ania chuta chuan intect te le school su sang liberty te engkim an nei veka chuan smart shoe apo